no pang kachil ma se mu tur om lo ziak tu lc ren thei chiar tu pial ral record he ka thu soi tur hi ataka thil thleng ani a akum tak ero ka hrichi atalo kumsang ni som pathum vel khanita in ka ria amun ma le khuwa vel po hi zep angai lo tur akangai ke hi driver kani awangin motor khal hian khokar konga ka tlan venual to a enge moneu neu chu ton ka nei venual to mai aizo la tangin bung zunga na thok turin kan kala mi pathum kan chuanga ka motor khal hi truck lian ani awangin duang pon kan man mo thei meu lo sai tu la chung te na cho kan ei chawa ti chuan sai tu la tang chuan jing kara kan chuaka bung zung lampan turin champhai rod lama chuan kan tlan tangar ngarani ti chuan champhai chu tuang takin kan thleng chawa champhai atang chuan bung zung kan pan le ta ani bung zung kan thlenga ti chuan ka thian te pani hian min lo fin le ta boka champhai lama kan kir le a champhai atang chuan brick kan phur chhota a bung zunga kan da a atu ka chuan bung zung tang kan chuak le a chiaw lama balu phur turin kan kalta ani motor lian khal kani awangin du thu samin kan tlan zung zung theilo boka khokar kong le kan cholna neu neu chu soi vek to kher lo mayang ti chuan tiawa chuan chote kan ei felte te a tiawa tang chuan balu phurin kan hole ta ani brick phur le balu phur hian kanin hlo a van zau le champhai hi kan karton zak zak ani bermai chu anin omdu tlau tlau khop mai bung zung lampan chuan kan tlan le tangarangara bung zung khen ma hian van zau khua a oma kan kal hun lai hi ro tui tam hun lai ani lem lova ama ero chu ro atla siar thung ti chuan van zau khua chu kan tlan pel ta a zandariat alari lawang van zau pel to si bung zung khua ne na inkar kon ve deuh mun wal au ve deuh lekhi a oma chuta chuan ani thilmak tak kan ton tak ni ka thian te hi an mu thlu a then chu an mu thlulem lo pon ka ria ma se ka mu ang hi an mu ve lo tlat peka motor hi chi rang rang ka khal kwal venual to a kumsom thuak chu ka khal ve to nge tin rui lo hai lo wa khal kani awangin ka thil mu kha ka chiang viau ani khokar konga hian zana te chuna te ka tlan venual to a hetiang ang em hi chu kala tong lem lo kan tlan lai chuan kong sir veila ma hian mi pano pang kum ngami vel hi alo om hlol maya kortial a ha a ke korbul a habok alula chu a kol tel boka kong sir nim hi alo pot mol mai ama alo mulok ni ila chuan ka chil ho lo tur ma se ka mulok si lova ka mu thuta wang khan ka chil palta ani ka chil don ti kha ama pon ain sa ani berang chu a hlau lu tukha motor lam alo ena abanin amaya hlia atlan son man to lo ke chuan ka mu vel le ehe ti pa in brake ka tlo ngal zota motor lian full load khal kani awang chuan ading mai theilova motor lian khal thin chuan kan tha thiam fur ome ading chot thei me ulova athang shita kan ding theita ani ka thian te bula chuan chugru no pang ka chilania ka tia ka hlau thong lu tukha than tui hian min bol ngal zoya kachil ti kachiang em mai sia akema veilam hian kachilani motor po akang dot nge tin steering po achezok rengani tual ka thatta ani hi ti in chuk po ka chuk ngam lok lova ka hlau thong lu tukha ka ham hai ani bermai than tla zoi chungchuan lo theilovin ka chuk veta a ka bing mup ani bermai ma sele kan han en kuala no pang kachil hlum om reng kan mutalo kachil na lai ngei mai te kha lai tin kan han en kual vela engma mu tur nu ma a om ta hau lo mai kalom zia mai chu ka tho huaya no pang poi soi lo chil hlum tu ni kha ka du lo hul hualani tin tual that ang kalo ni mai don bok nen ma se khatiang ni na ka nei talo kha ka valim te lul em ma se ti hian ka ngai tu na alo kal tran ta khano pangkharam huaino pang ani mayangem ka mu chiang ro pui mai si a achil la ka chil chiang viau mai si hlau thon na awanga than phim lo chuak kha hlau na than tui na lo thak thleng ta ani ka thawa min man tran ta mi pa thiau panga kan ni na a ka hlau dan em kha chumak takani ka khur chelo chau ani ber mai minute som ni vel bor kan oma motor po ka khal lok theilo ka thian te ero chuan an hlau lem lova
ma se nuam an ti zan bik lo an mu ve tlat lo awang te po aniang tin driver angin kong hi an lo en chik vek lo bok nen kei po khan ka mu rual deuh tho khan ka chil zui ani deuh mai ti chuan kan om deuh wang wang nu chuan helai mun hi chhuah san wata tha in ka ria kan ti tlang ta a ngai tha zan si lo kal san lei thei si lovin kan oma kal san don lo la in thil thalo zual kan ton kan hlau bok si ti chuan kan tan chhuah san ta a bung jung po chu tuang takin kan thleng ta ani engma soi lawang uti in kan in ron vek na a chote kan ei pa chuan ka thian te chuan nan lo soi chuak ta ani kan choi na te chuan mi ton angin tong ve ni chu mi pon maksak tak tak an lo tong ve fo lom khalai mun kha chu mi ten an tri in an hlau thin khop mai an lo tia chuta tang chuan no pang ka chil po kha ram huai no pang ani ngei don hi kan ti ta ani mual pheng kong ziak tu puya chong thu chiar tu pial ral kot he ka thil soi tur hi ataka ka thil ton ani a ma se ming ero ka thai lang lo mayange thu bel zau ka nei bok kum sang ni som paruk khan mual phenga ka thianu muturin ka kala ka thianu hian leng tura min som awangin keipon kalo muchak ve thau si nen ti chuan ka thianu mutur chuan ka kalta ani baikin ka kala ahlat lo awangin chomhadar som le chan ve vel bora ka kala muang changin ka tlana mual pheng konga tui kho tha lo om kha ka tlan pelta in ka ria furlai ani bok nen furlai te lo chuan khuwa atui hullai ani hlo thung kalkong ero tle min anhim dewa thingkung po an na adu alai tak ani nge nge kan let le lokanga mual pheng kong hi engma soi chu ka hrengai lem lova nuam chu ka tizan lo chhun kho en lai ma ni se ka tim deuh sung sung hian ka ria man dewa mi bo an zon mu tak an da na lai waiting set te kha ma ni chau chuan tlan pel anuam zan lo ti chuan tle mango deuh om na lai vel ka tlan lai tak chuan dar thalang ke chokri hi ka seta a ka beng cheri ti donila ka beng cheri ani lo ti ka chiang viau loi si kong la ya tak chuan ka ding chota ka phone ka chi lani mo am fa chi lo ve ti pa chuan ka bike chu kong la ya ka stan vua hoilet pa chuan pen nga vel ka let pheya kong la ya engma ka mulo reng reng ka phone la ka ke kor ipte a kal ak tha thlap mai boxi makka tilutuk chuan ka bike ka en kwal le a engma chia le ke a om der boxi lo kong chak lam la nim vek ani si a thlang lam la thingkung ading khup mai boxi ka ngai tu ran rana ka hlau ta thut mai ka thawa min mana kan tlan ta tak takani kha mol pheng chu ka thleng ma te asin ti chuan ka thian nu te na chuan ka lut ta a ka thlen ve le chuan engma soi set set lo chuan ka thil ton chu ka hril fai ta vekani ka thian nu chuan khulai khu chu atiringota ka ngai chu thazan lo engmo han soi lo lo te kan tile rama ka soi lo mayang ka soi chuan ho ngam lawang ati a kanor lui talem lo ti chuan dar kar ni vel zen zone kan in kom nu chuan ho zai ka rel le ta ani ka ho hian tlai lampang ani to a ma ni chawa ho chu ka hu phur ruang reng khop mai ho pui tur om se ka ti vong vong mai ani kho en lai ma ni se nuam ka ti zan lo ti chuan mual pheng atang chuan kan in bai bai ta wang wanga kallama ka thil ton na lai po chu kar lova ka thleng thale ta a kallama ka thil ton kha ka ton le ka hlo wangin keima hriat tok vel lekin ka zai bai bai renga engma chu ka tong lem lo ka tho huaya ma se koi ni vel ka thlen chuan kama a mi pakhat ipte pui akhi akalwu vumaya ka phak ma chuan koya liam ta mishing ke a local shim shim kha ka thamon puin kalim veng veng ani ber mai akal na tur hlat chuan ka phur thada yang ka tiril ru rau rawa ti chuan aliam nu lok chuan ka watlan thlenga ma se kha pa kha ka muta hau lo mai kong chakla lon chhauna chi rual ani lo kong thangla han lu thlak ngon na chi van su avakal chak om em vele nge thil hi akal fu lo lak lo ani mayangem ti in ka in zot rau rawa phur thlak chu ka chak talo khop mai min lo phar ding ang ti te hi ni ka hlau tak rew rew ni kallama ka thil ton nen khan in zom na an nei ka ring tlatani ka ngai tu na alo kal thuta kallama ka hlau to na kalain holama hetiang hi ka tong le ani hi ti in chak takin ka tlan le a
voi khat ma mani chuan kaleng le to ngai lowang ka tiwang wang mai ani abak eng ma chu ka tong zui lem lo tluang takin kan khua chu ka thlengta ani